Melhem Reality thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. Min lo subscribe a, min lo comment sak a, min share sak tu te leh thurawn tha tak tak min pe tu te chungah lawmthu ka sawi a. Min la subscribe lo te pawn min lo subscribe sak turin ka ngen a che u. Tun tumah hian Mizoramah lockdown chhunzawm a tha kan ti em tih zawhna Mizoram mipuite chhana ka rawn chhiar chhuah hi min lo ngaihthlak sak a, min lo thlir sak leh turin ka sawm che u. PL Joseph, Aw la tha rih e. Tin, ramriah venhimna khauh leh zuala hmalak dan awm bawk se. Thlan hi thum tal hi chu zin chhuah leh Mizorama rawn luh hi phal lo bur bawk se. Mai thawk sai lo. Mizorama lo luhna ho hi check tho se, Mizoram chhung awm te zalen ve tawh ila. Hminga zadeng. A tuar bertu chu kut hnathawk nitin a inhlawhfa te an ni. Hetiang hi kan ramah 70% vel an ni bawk. Anni ngaihtuah hi chuan lockdown zel hi a buaithlak khawp mai. Sorkar hian compensate ang zawng te hian kalpui thei se chuan a zia viau vang a, mahse chu chu beisei ngam chi niin a lang bawk si lo. Zautea Khiangte, Tunah rih chuan Mizoram chhung hi kan him rih a ang viau va, chuvangin ramri venhim kawngah hian insawr bing ila, awmze nei taka khua veng bikah chuan zalen tak siin hun a hman theih chuan a lang. Deborah Zitralte, Sorkar hnathawk tan chuan la chhunzawm zel se tih an tam ang. Mahse, nitin ei chawp zawng te tan erawh chuan a hreawm viau tawh ang le. Border areas an veng him tha a nih chuan hlip tawh mai se, nitin ei chawp zawng te an khawngaih thlak ka ti kei chuan. Kim Kimi Lalthakimi, kalpui zel ni se tha ka ti. Lalchhanhima chaw hmar, kalpui zel se tih chu tu pawn an duh ang, mahse hlawh lak tur nei ve lo, kut hnathawk te, nitin ei chawp zawng te hi engtin nge ni ta ang tih hi a ni. Mang anga beng sika indawm kun hi an va tam ta em. A hmingin taxi ka nei ve a, Taxi group ah pawh hian mang ang a awm. Mi in hnuai luah, fate chawm a, mi motor khalh mang ang lutuk leh chaw leh chini chauh hmeh te an tam ta. Sorkar hnathawk sumdawng milian tan chuan buaina a awm lo. Tin sorkar hian ram a hmangaih a, kan himna a duh a, lockdown hi kalpui a duh tak tak a nih chuan heng mi rethei te hi an tla khawp tur pawisa ei tur pe se a fuh viau ang. A nih loh pawn ramri hi uluk taka venhim a ni mai. Tun dinhmunah chuan Mizoram hi kan him niin a lang. Kan him theih lohna kawng awm chu ram chhunga mite ni loin ram pawna lo lut a ni tawh a, chu chu uluk taka ven a ni tawh mai lawm ni? MV Hnamte, Tuman kut dawh nih kan duh lo. Mi pek reng ei ina awm hi a inthlahrun awm ngawih ngawih. Chuvangin puipunna te, awmkhawm te khap se, border veng tha se, inhlawhfa tan erawh mahni dam khawchhuah nan hun hawng se tih hi duhthusam a ni. Inhlawhfa a chhungkaw chawm tan chuan kar khat pawh huphurh awm a ni. Amah Dinmawia kawl ni. Nitin ei chawp zawng tan chuan a lu haithlak viau vang. Mizoram chhunga tuna awm mek te hi chu he natna lak atang hian kan him tawh ah a ngaih theiin ka hria. Amaherawh chu state boundary erawh tun ai fimkhur leh awmze nei zawk a Ven fimkhur a ngaih vang lai a ni chho mek. Awmze neiin hnathawh hun siam a tha in ka hria. A nihna takah chuan Mizoram chhunga leilung fate kan inkhung laiin a mikhual zawk vaiin hna an thawk reng tho lawm le, anni hian an kai ve thei tho. MS a Moffats Bennington, April thla chhung hi chu kalpui rih ni se a tha lo maw? Sora Baisawk Pautu, La kalpui zel hi kan him tlanna tur niin ka hria. Mahse chutih rualin nitin ei chawp zawnga nupui fanau chhungkaw chawm tan chuan a lu haithlak ve hle tawh ang. Extend zel a nih dawn chuan mumal tak leh engkim felfai taka a hma aia kan inngaihtuah tlan lehzual hi a pawimawh ka ti. Fefe na nui hemd. Lut chhuak awm hi a buaithlakna tur ber a niin ka hria. Hei hi a him tawk chuan tlem a inthlah dul deuh erawh a tha ka ti. Mi harsa te tan ei in kan inlam ve rengna tur a buai zo mai dawnin ka hria. Mahse keini aifing kan hruaitute zarah engkim a fel zel turah ngai ila fimkhur tluk a awm chuang lo chu ka ti. Duatpuia tlan Duatpuia tlankim a ral te. Kalpui zel hi chu tute tan pawh hian a that chu a rinawm vek a, mahse nitin a eizawng inhlawh chawp te tan hian a lu haithlak duh dawn em si a, tlem a kal dan hi thlah dul deuh thei sela chu kan khawsak phung hi a zia awm ve deuh mahna. Mapui khawl chhing. A thatna tur ber chu a nih rualin ramri hi veng tha sela khawpui chhunga mite hi chu Inthlah dul a hun tawh viau a ni. Nitin ei bar zawng chawp an khawngaihthlak tawh khawp mai. Kan hmuh phak angah pawh harsa zual hi an tam a nia. Jimmy Pachuau. Lockdown chu theih chuan thlah dul thut lova zawi zawi a thlah chuan a tha. Zalen thut hi kan tlin lo fo. Eng pawh ni se, zirlai leh damlo tam tak kalpui a, state pawna awm ho hun tawh, pawisa indaih tawh loh a na hlawm hle. Hengte tan hian hun, warning, lo luh hun chhungte hawng sela, harsana an tawk nasa tih kan hriat a tha khawp mai. An lainat awm tak zet tawh. Tichuan hun leh ni pek hnua lo la lut lo te chu an mawhphurhna a ni tawh ang. Kei ngei pawh hei ka chhuak hman ta si lo. Lo haw tur ni 25 tan lockdown all India a nia. Ni 24 ah kan la thleng hman ti a kan thlamuan laiin Air India in advantage ah la in mi pakhat Delhi Aizawl cheng sang nga pawh a kal theih thin. Cheng sing thum sang kua zanga in min lei tir. Mizoram kan luhna tur a nih chuan kan ti a. Mahse ni 23 zan khuaiin mu lovin zing lam dar khatah airport kan pan a, Aizawl in lockdown leh si, zirlai tam tawk leh damlo in zei zo te nen Delhi ah ka duh vang ni lovin kan tangkhang ta a ni. Thlen man a to si, ei man a to si, naupang leh damlo te an khawngaih thlak tawp, chumi zingah chuan ka tel ve e. Sorkar khan India in dan a siam kha bawhchhe lo se, hetiang hi tam takin kan thleng lo tur. Mizoram sorkar hian a mi leh sa te Kan himna min chhanhim a tum tura kan ngaih laia min dang hma bik kha a pawi khawp mai. Ram dang tam tak chuan an mi leh sate hruai luh thuai thuai an tum laia in lockdown hnan hmasak kha a fuh ka ti lo. Interview i duh pawn ka ti thei e. Chawkia August Aizawl, Duhthusam chuan inkhung hi chhunzawm theih ni se a tha khawp ang. Chutih rual erawh chuan a bikin Aizawla nitin inhlawhfa ang chi hi chu Sorkar hian hna an thawh theih dan tur task force te nen siam sak thei se chu a tha khawp ang. Tanpuina tam tak awm mah se, ei zawh ve leh a tanpuina va dil leh kha a inthlahrun awm dawn lutuk a. Mahse a nawlpuia kan chhuah leh huk chuan a nghawng a na thei a, chau rau ek kan thai thei tlat. LV ral te ngat. Tunang boruakah chuan tha ka la ti khawp mai. Nunawi April chhak chhuak, ka ngaih ve danah chuan lockdown hi thlah dul ni rih lo se ka ti. An thlah dul dawn nih pawn zawi muanga thlah dul hret hret ni se. Vawi leh khata kan zalen thut chuan zalenna hmang thiam lo ve tak kan ni si a, keini Mizo ho phei chu awmkhawm let let hnam kan ni a, ram dang atanga rawn kal lo awm palh ta se, he virus hi midang kai lo awm leh ta se, kan case a san chak dan tur ka ngaihtuah hian lockdown hi chu a tha ka ti a, Mahse inhlawhfa chawpa khawpui chuang kai ho erawh chhawmdawl an ngai ve viau chuan ka ring. Lockdown hi a lo tawp ta nih chuan i fimkhur zual savang u tia ralkhel dar vuak hun chiah a ni ka ti. LS, Lockdown hi chu a pangaiin kal reng mahse a pawi lovang. Ramri hi ngawrh leh zualin dang reng sela, curfew hi hlip se, sorkar hnathawk pawh Tun ang hian kal zel sela, a pawimawh zual chauh kal zel sela chuan chuan public punkhawm chi reng reng hi la khap sela, kan Mizo dana khawhar lenpui kan kalpui dan pawh hi chhunzawm zel hrih ni se, kut hnathawk leh inhlawhfa te tan hi chuan kawng hawn hi chu a ngai tak zet tawh ni. Kan nitin nun hi danglam lo hian bazar te pawh hawn tawh ni se, mahse mi hi chu inhlat deuhin awm ila, Mithiamte sawi angin kan inkar fit hnih velin inhlat ila, a khauhna turah khauh tawkin duty sela, thil tha inzirtir uar ila, Mizote hi hnam inlungrual tak kan nih hi. Chhuan a do sel. Hrileng vangin khar khip hrim hrim hi tha ti lo chu kan awm lovang. Chutih rual erawh chuan ngaihtuah tur a tam thei anga, sorkar nghen chhan ei chawp harsa lo, sumdawng lian leh mi hausa tak tak tan chuan kum khat pawh inkhar khip ila buaina tur a awm lo mai thei. Tin, himna tur zawk a nih miau vangin a duh pawh an ni chuan an duh zel ang. Chutih laiin heng ei chawp zawnga inhlawh hrang hrang, lirthei khalh te, huan lo ram nei te, mi hnuaia dawr nghak inhlawh hrang hrang, bazar thu, nitin inhlawh fa chawp a tam ang tiang tan chuan a lu hei thlak tan mai thei. Pangdam kut ki kim ve tanpui ngai awm hi thil nuam a nih loh rualin mamawh a phuhruk tak tak lova, nghei lohna chauh bak Kan inpe thei si lo. Eng eng emaw tih hma bak zirlai hrang hrang tan khawtlai lo ni bawk a, a tha lam aiin a tuartu kan tam zawk hmel. Kan vannei kan ti dawn nge kan harh hma a, mi ram angin kan tual chhungah a put darh tun thlengin a awm lo va. A kai chhun pawn ram dang atanga a rawn hawn a ni mai a, kan inkharkhip chhung ngaihtuahin lang chhuak tur chu lan chhuah pawh a hun tawh a, kan fimkhur hma vangin min luhkhung hman lo te pawh a niang. Chuti nih tak si ah chuan tuna a pawimawh ta ber chu hetia khawtuala inhrek vak hi thlah dul ila, lut leh chhuak lam hi veng uluk ta zawk ila, heng kan ramri khua ram dang nena kan inkalpawhna kawngin a tan tlang khua hi vil uluk ila, lut chhuak awm phal lo ila, bungrua te pawh ramri ah inhlan chhawng a, buaipui tur ruatin uluk zawkin kan ramri lamah sum leh tha seng ta zawk ila, a fuhin a remhriat thlak tawh hmel zawk. Tichuan, khawtual mipuiin kan ram chhungah hna kan thawh theih chuan muangleia kan senso tam tak hi a kiam ang a, kan ramri venhimna lamah kan tangrual theiin sorkar tan pawh a thawven thlak huai ang. Heng khawtuala kan sum kal ral zo zai hi a mamawhtu dik takin an dawng ang a, tlawmngai pawl hrang hranga venhim hna thawktute pawn mahni hna an thawk ve thei bawk ang a, kohhran hun pawimawh hrang hrangte yma chet velna te pawh A ngaiin zawi zawiin a kal leh thei nga, kan khawtual chhuak a nih loh miau vang leh boruak a leng a nih loh miau avangin ram dang khaw chhunga darh ang te tih dan zawm reng hi harsatna insiamna leh tul lova intih buaina a ni thei si a, hlauh dan dik leh ven tur dik ngaihtuah lovin khung reng hi kan tlin dawn chuang lo. Rilru fim taka ngaihtuah hun a ni e, at huai tur chu a ni hauh lova, Buan tur dik tak leh a khan ngaihtuah a beih hi finthlakin kan zavaia ko sana tur a ni e. Sangzuala chhak chhuak Chelsea. Lockdown tih tawp duhtute khan in dawn ti seiin in tuang ti chhah hram hram teh u. Tunah hian case pakhat kan nei a, a enkawl chhung rei zia hi ngaihtuah teh u. Hmasawnna pawh a chak lo hle tih kan hriat hi. Khawvelah a damdawi a la awm lo zui zel hian a ni ti buai ni. Lo inkai darh ta ila, Lo inkai darh ta ila, kan inenkawlna hmun tur leh kan bungraw neih hian min zo dawn lo chiang sa bawk. Khawvel ram ropui leh changkang ten an hlawhchhampui rih zia pawh kan hre chiang. Tin, kan inchawm zawh loh zia tilang chiang leh zualtu chu he virus hi ni. State dang atanga engmah lak luh ngai lo khawpa into delh hi ni ta ila, lockdown hi kan mamawh reng reng lovang. Nimahse, tuna kan dinhmun thlir hian kan mamawh si zia a hriat ngawih ngawih. Kan hma hun kan hre lo na a, kei chu lockdown boruak hian min chiah zui zel sela, retheihpui thak mah ila he hripui fight ai chuan ka la zuam fe zawk. Chhuan cham nghei kan awm pawn kan LTF te hnenah inthlahrung lova in report nghal zel mai hi tun dinhmunah chuan a pawimawh ber rih a, in report chungchanga inthlahrung pawh an la awm palh thei. Bengvar kan lo chhuah tlang dawn nia kan thenawm te theuh kha. Tichuan lockdown nei zui zel ila, sorkar pawhin min ngaihtuah tlang vek bawk se, chu chu kan mamawh ber. Kan chhungkua pakhatin vei ta hlauh se, damlo dang aiin kan la buaipui thei dawn lo zui a, kan hmangaihna pawh kan lantir tha thei fumfe dawn lo. Kan kuahin kan pawm chawi kher tawh lo mai thei bawk. Chhut ula, chhut nawn fo hlawm teh u. Maawmi khawl chhing, tha ka la ti rih khawp mai. Puitea chhak chhuaks, kalpui zel hi tha ka ti. Zaiawni kawl ni, a that rual rualin kawng lehlam a ngaihtuah chuan a tha ka ti chiah lo, keimah ngaihdan mai mai nih hi. Chhan hi mi chhante ralte kalpui zel a tha ka ti. Remruat Kima Hmar, MCF, Tun dinhmunah hi chuan la kalpui zel se ka ti. Mathani khawl hring, tha ka ti. Lalrina chawngthu, Sorkar hi tang leh zual sela, ramri hi tih phui hram dan ngaihtuah se ka ti khawp mai. Entir nan Lunglei te, Aizawl te a MAP te leh Force lam mi te pawh hi ramri a an indaih lohna hnawh khat turin tir liam hlawm sela, tichuan ramri hnaia Task Force tanpuina nen tih phui hram dan ngaihtuah se. A chhung hi chu kan tha maiin ka hria a, kan nunphung pangai em em ang lo pawhin tlem chuan a inthlah dul thei angem aw chu ka ti. Complete lockdown hi chu tul ka ti lutuk tawh lo, ramri a phui theih dawn phawt chuan. Laltanpui a vai phei. Lockdown chu kalpui rih chu a tha ang, curfew erawh ti tawp se. Tumah hi inkal pawh lo ila, chhuak lut awm lo se, awmna ngai awm reng chuan virus kai dan a awm lo ang. Lalrintluanga. Kan ram dinhmun thlira han ngaihtuah chuan kan zo lo deuh chu a ang tan chuan ka hria. Mahse he hripui hian kian zai min la rel san si lo vangin Mizoram bikah chuan la kalpui rih chu tha ka ti viau mai. Border ram te veng tha leh zual ila. Marimtea MJ Ori. Ka ngaihdan mawl mang takah chuan Mizoramah bik hi chuan kar hnih khat tal hi chu han phelh hrih se ka ti khawp mai. Mi harsa zual te sum tuak nan hun hawng sela ka tihna nih deuh ber chu. Mahse, border hi uluk tawp khawkin veng him sela, luh leh chhuah kawngah hian khauh takin Kan dan kengkawh tu ten vil ngar ngar bawk sela, a ka sawi thui thiam lo ti te zawng khi ni phawt teh se. RS a chhang te RS. Tihdam aiin inven hi tha ka la ti fan mai, rethei te te mah ni ila, chhuan cham em chu kan awm report ka hre lo bawk a, lockdown hi tha ka la ti e. Joseph RT, A tha chu ka ti kalpui zel chu, mahse, ei chawp zawnga keini aia harsa zawk tam tak an awm ang, engtin nge ei in tur an neih thei ang, ruahmana felfai zawkin ngaihtuah ni se, boundary uluk zawkin veng duty tha leh zual se. Lalremruata te te a, April thla chhung hi chu lockdown la kal tlangpui law law se, palh a awm thut loh zawk nan. Mamuana ralte leh chhun. Lockdown kalpui hi a tha in mipuiin kan thlawp tha khawp mai, rah tha pawh a chhuah niin a lang. Zoramah pakhat chiah positive kan nei te, kan vanneihna a la ni zel. Tunah chuan kan him ni berin a lang tawh a, lockdown ah lo in thuk ru pawh awm ta se, lang chhuak tur chu a lang vek tawh ang. Chuvang chuan airport lam leh luhchhuahna kawng te hi a pawimawh ber tawh niin a lang. Zoram chhung inkhar khip hi chu phelh a pawina a awm ka hre tawh lo. Lut chhuak hi awm lo se, kan him tlang theiin ka ring kei chuan. Rema chhak chhuak tui pawlh loh, kalpui zel theih ni se chu kan la him phah zawk ang, thlah zalen ni chiah se kai kan pung hluai ang tih a hlauhawm. Mareng hnam te, mi mawl ngawih a hun, mi thiam zawk te thurawn i la ang. Mafaki khawl hring, chhuan cham te tana eng emaw tak sorkar hian a ngaihtuahpui thei dawn a nih chuan a tha khawp mai. Theih dawn lo erawh chuan a tuartu tur chu mi rethei bawk kan ni leh dawn si a. Rebecca Vanlalhruai hau zel, tun thla chu la kalpui zel rih se ka ti. Lalruatfeli chhak chhuak, tun dinhmunah chuan lockdown hi kalpui rih zel se ka ti.